pamile uta chu ei tur chuak po chu dor laman pan ta zoka dor thil vela in hno por mai chu an ril ruk ta zoka pami chuan apu bula alo chan dan chu uta zota ani chuan pami te chuan thil thalo atingai hleinem a thian te man lo ai ti sak mai mai alom ring top ro kapu ani lo chuan ilung phu thalo kha alo chuak le pal hlawange ka ti a alo ti a chuan a ring ta ami tim pamin alo zot le a te reng mai utan alo ti fata ut chu atan chuan a fel thin te e ama mona apianga atana om reng zela a harsat na engkim a shil thin an chung ko tan pu atangkai em reng thin ani ma se ngai zong ang chuan a le in ngai hau lova a thian ai ma po in a unau pa ang chuan a ngai zo kani ei tur te chuan ei duna chuti lai in pamin dinu alo ngai to dei mai utana biak na po chu alo shalok lova a in thiam lo zo khle a kam sir chu ala se pil pa zui bok nen amu chu a fu vak lo zanre eina lama po da I chuan dino chu kai thovin a hming om zia te alo zota iris strong ani thu le thim ti na ani thu in alo changa wow kanin rem hle mai ke hi rc ti na kania thim le rc chu adik vel top da in alo ti sur sura dino po imak alo ti ve deu ma se I hming ka pho ang che Mr. Google ani mai a chan chu ka zona zong zong chan na pe thei tu ni wangania ti in akorte chu alo phel sak vela pami ho tur chu u ta chuana tha a ama a miswal ho lo ti boina mun kha an thlenga pamin a she chuak zuka a hlau deu in thleng chuan u ta chuan thla tum ta a dino chu shairi ani ti a in sheta alu chu a hai chiai chiai to a vai roi to mai ma se la har fim deu thata da ipo atum angin a che tir hlei thei hau lo alo du lo zel mai sia ma se adam doi chuan ataksa chu ati savura chu chuan ataksa ati lum thlata chu dai du ber po ani tuya te chuan kailu tin a chhai vela ma se mak takin dino chu a har chuak le thut zela rang takin pula chang chuan atlan chuak daya a phone chu ala zui ngal bok lung oi lo takin dai chuan zui ve ngala kongka le live zong zong te chu alo in kal vek mai si tlan chuan a tur reng reng chu alo om hau lo bathroom lama chuan atlan phei ta topa theilo chuan pami chu awa khola a taksa a sat vek thu le a om dan mak tak mai chu a soi thiam lo thu te chu va shilin ama chu shwai tur chuan awange na pamila chuan alo fiam mai emo alo ti ma se dino chuan hlau thong deuh chuan min shai ruania min lo shwai vatte hotela ka om hotel hming chu kalo thonang che tin phone chu ada a dai po chu lo lu tum chuan alo nam ve chang pami hlau thong lu tuk chuan u ta chu dino chu chan chua pui tur chuan a som ta a dai po dino tlan chia chu zui zela khongei om imbi ruk sia ki du emni ti in a hnuai lama chang chuan a ke te chu awa hmu thei si lu atum chuan dino chuan kongka chu alo dang tlata angai dan apel to hle a kongkhar chu a tlo ta pop mai aduna chuan mechia ma ni se alo chak ngang maya a re ta thut dino anawa bi chu a chunglama chang chuan alo mel chuk kur mai le dino an kongka chu hon atum vele ta thunga ani in alo dang a to pa chuan a thei ta hlawa a ri thlata bur mai dai chu atlana ve khopang in hnuai lama chuan dino chu atlan thla a room zong zong chu alo in kal zel si miswal ho chuan lo nang chingin anin swal ta boy maya pamite po hotel chu an lo thleng ve ta lu mai an han tuma ma se gat pa book khan alo phal le ho lo ki ka tel lo chuan lu the ani lo thu lo shil tlat sia ma se chu pa chu mi nan lo bia a boina om thu an lo shil ta hlo maya akal ngal chu vele pamite chu li fa chuan an lu thei ta hlo maya an man mo to hle in chung lama po chuan an lo in swal boy to a rin ai takin in swal chu dino chuan alo thiam phiana dam doi khan ati chak deuh po ani mai thei pamite po in pil tlari an shata lampang chu an pan ngala miswal pa chuan chu burin dino chu vom alo tum che a
pamin alo hmu chu awa aw vaka ama zawk chu alo vom ta mai ma se dino chuan a hnung chuan alo dang hmana chu pa chu awa vai thlutop mai a chaw to hle a swai chhuak va tur chuan alo ngin utale pami chuan an kwa chhuak ta ngala dai po chu an hnung lama chuan nar thi phung chuan alo chhuaka khonge kalin tum alo ti ut chuan rang deuhin a phone chu la chhuakin video in alo lak saka local hnai su i local chuan he video hi mi zong zong hmu turin ka pho chhuak ani mai tin a vauta a ifa an chuan hnu chuan kongkhar te chu dai chuan a tlo vak vaka ma se omzia anei to lem lo pamiti ho ero chu twang tak le him tak chuan an chhuak thei ta hlova motora an chuan lai te chuan dino chu damdoi khan a ron ti buai le a kuta po chuan nin om alo ti hle achang le awa chu la alo kwa thul chuta dino chu dain lo text le in a in omna a shat vek thu alo shil le a hongam to bik si lo kalpuina tur an she to si lova pami chuan kan ina kalphot meyang u ati ta topa ma se u ta chuan ipu ngai dan ani don lo lutuk tin alo hniala ma se kalna tur anei chuang lova kan selfie anga a she thiam ve mayang pamina lo ti chuan ani chuan ka in lampanga swai jok mayang tin u chuan in lama swai chu alo rem ti ta a an mutma chuan tuin a phu ta chiama pamin alo en thadek dek mai oi sotia ompo son a chelo e chabok si a tin alo en vungvunga tan alo hmu a alo aw dino po chu adin hmun a thato boka angai tua tawak lo mudon chuan u ta chuan dino chu thingpui alo pe a dino chuan hey diktakin enge paminen hian inin kara oma tin alo zot ve thunga ut chuan keima mo pami mirin ber kania engkim min shil thin alo ti deu khera engkim mo dino an alo ti vele o engkim min shil thin alo ti le a dino chuan ani chuan nizana kabula soite kha a shil chem zankhwa deu thoin kanin bia a zankhwa deu thoin kanin bia asin alo ti vele kherboka uta chu alo ngoi khurmai ai du zongte arongai na zongte zirtir tu ani dante hlate min saksak vela sin tin alo in soi thei vele ma se uta chu alo dang du bik lova chungte chu thilpa ngai alom amak viawem ni min shil lo po ni se thilmak vak po ni lo chu ke chuan ina po ni lengin ka om theya api phei chuan mak pa atan po min du khopasin a soi lai chu kalo la record lo hlo maya kalo record don ya te ativela dino chuan ke chu tu ma phalna la kamamo velo alo ti ve nguta u ta chuan thai culture te chu angni angnin ain ang hleinem ti in an culture te chu a shil zui te chiama apu in foreigner a hwa zia le pamin apu ril rutin na sak adu don haulo thu te chu a shil zui chiam boka na an tho dun thu po tun thlenga apu hne na a soi ngam lo thu te thleng chuan a shil ta zel mai chuta dino chu ading ta vuta anin mel rum le ta run run mai anin swal do ne moti lain kamudona dino chuan alo ti daya mutur chuan a kalsan pami po amu hil thei bik lova u te in chu azuk thlek duk duk thin api chu alo chhuak thuta chutianga azuk thlek duk duk chan chu alo zota ani chuan dino a u te ina dan tele an thil ton zong zong te chu alo shil ve thunga api po chuan makalo ti hle pami hlau ber zok chu thil dang vak ani lo an lo in swal le mayang ti chu hlawani api chuan tu zok ngai tua zok dino nge u ta tin alo fiama ma se tun din hmuna chuan pami chuan chu zo na chu a chang thei ri tlat lova atana mi lu tak tak an ni ve ve si a zinga chuan pami chu in chei deuh chuan ma dewa chuan chhuah ru ka tuma ma se api le apu te chu kota chuan an lo om si a alai lu tuk chu soy milk le atum thu a soi ta ringuta api chuan alo she thiam wata olewa le ro alo ti zung zung ma se apu chuan nizana khan i chuak le em ni tlai dewa in lo holai kha ka hmu cheu alom alo tia
do soi dan tur chu angai tua le a shemai si lo a pi awa mela ani la chu apu in alo en kur to sia alo haider mi mai si engma chu soi ngam bik lo ngai tua chuak thu tin pa mi chuan o office a khan thil ka the ngil de ya utan min walak pui alom alo ti a chu vele a pi chuan alo tui ni vele zungzunga apu po chu alung oi vele tamaya in chung lama chuan anin zui lut ta dial apu chuan thil enge mo chu mu in hei hi me chen te enge lo thleng don ishemayang alo ti a pamin han meta engma chu alo thleng si lo a met non ta char chara chuta man mo devin u ta ron tlan luta kapu ti in alo tholop lop mai chu thil chu u ta ko na atana u tan alo pek chu ni in hat eteka omle pal heuta ka an ko ol samdan tur alo ngai to sak alo nia an chunga u ta that ema wang chuan pami chu alom thin hle u ta let le chuan dino lo lamu vum thur mai chu awa mu a thi emo ti hia zok a ke chuan awa tlo hara dino chuan lom thu alo shil ve ngei u ta ero chu ngoi rengin akal da ya pami man mo to lutuk chopo chu e thalei theilo apu chuan alo she thiam veka a hna chu tha ati lo thu alo shil jing ta kai kala zana tlai de wai lo holia a tha ka ti lo ka ngai to chi ani alo tia pamin ka chak wanga he na hi thok ka ni lo kapu poisa kan mamu alom alo ti ve apu chuan chu keima wangem ni phurit ka siam che ani mo keima wang chuan eng hna ma thok to suang che ti in a thin rim ta hle api chuan pami chu lo chel vatin chang to lo tur chuan alo mit meya ani po chu ngoi ve tamai vakal thwai ro film khurang che api na lo ti zungzunga pami po chong le chak veng ma se ngoi reng chuan a chhuaka apu chuan keima wanga im buai don chuan ka thi jok mayang alo ti le chala pami chuan anau pan lai te chu angai to chhuaka apu chong kamana thei em awang khan ate tlai chang to in alo lung oi lo thei hle china a ha una chin em awang chuan a hmangai lovin a hwa emo alo te china tum khat pe chu ni lengin rasur hnuaya chuan alo tlan bowa alo ti taw ngat mai ma se apu chuan khup pil phung mai chuan alo zong char chara a hmu chu a hlim hle ani ti alo hria apu chuan a hmangai hle ani ti chu a hre thiam ta tuna chuan apu chuan na tak takin havin tongkam moi lo deuh pon lo ti sela a hmangai wanga ni ti chu a hre thiam to ala thu tak vak du to bik lo pami chu u te ina chuan kalin dino po chu alo la oma anei tur te chu awa siam saka boite enge soilai mek kha alo ti lui le peka pamin I boite po ka ni lo wang te su riru hana klain te na lo khapa alo nui vur u ta chuan alo en vung boka anin run lui pe ve shim he mi te pani hi zana thil thlen dan te chu an soi ho le pamin dino chu ina wa thla in thleng ka lo lu pui veang che an lo la om takin ati chuan dino chuan alo fiam vela a lai le deu a han chho dun na in chu han hong ma sa ma se thil dang lam vak chu alo om lo an lo lut lo ani mai thei dino chuan na magazine ero chu alo oma a in le vung ha chelo ati le pe kanyang dino ana lo chema a phu chiang hle a chanchin buken lai po chu a thlawa zana anin swalna lai vel te chu hliam om lo te alo en sak duna dino chuan engma na ka nei lo ti in pami chu alo chil thlata alo pot nai van nei thak takin phone alo ri hlawa pami nu in alo bia muwat turin alo shil an va thleng chu peri chu alo sakher maya engtin nge khatia iche thei jok a hnar te ilo ti tlia sakrum maya kan tan dai poi mozia hi ishelo nge kan tla chevek don ani hi chu chui du emni min chang ro alo ti vaka dino angoi tlat pamin a roi lu tuka alo ti ta topa rui chu wang chuan mo a hnar ti tlia I hmalam hun iti cheveka keini thlengin min ti cheveka ni hi ti in a kok sok maya pamin kanu ti a lo khapatum chu lowin rol ve su
ka model ka bia ni hi alo ti maka dino chuan zanria kilpui tur chawin alom ka kal ma se aba ka be se tlata ka du ta bik lo ani kha alo ti ve ta a adu te chu ti har savia wem ni tin peri chuan alo shok le a min shai ruimia walom pamite min lo chan lo phesela chuan overdose in ka thidei don sin ati ta ka chuan peri po chu ngoi ta a pamin mishing ve thawania kanu khatia dai chet dan kha amoi lo emalom alo ti ve chuan ati thin rim le thuta nangni pahni wanga buaina ro in mung chan hi ania ilo thonuwa hian buaina hlirin min chen chilta ni hi tin alo shok le waka pamin ril runa takin du thlan tur ka nei lo wang chawa thok ka ni ka chak wang ani bik lo alo ti ve le a ani mo nang le dinu omdan en hi chuan a ang chia lo nang a in ko pa a thil omdan hi ka hai ho lo ania peri in alo ti le sak saka pamin engtika ma min she thiam don lo ani hi kapuan zaido na poisa kan mamo ani hi nang chua min kal sana ifanu anga po min en lo chung ko thar idina kapui ti na sia po hi ingai tua ngai lo shim shim ati chuan anu chuan alo beng soka engmi po ni ila inu kani tho tho engtinge khati kha min chung khum thei jok ati ta shoka pamin hetia min ti hian nu ni chu phui ni sha em ni tina chuak taw ta deya anu chuan ni e ka ni lo inu ni po ka du lo tin thin jim deuh chuan a au zui le shama dino chuan pami chu va hnemin a thil ti swal ani lo thu le anu thil ti swal wang zok ani thu chu va shila ma se ani chuan anu thil soi zong zong te chu adik vek thu le boina chok chuak tu chu ama nia an sha thu a shila dino bula chuan ril runa deuh chuan alo ang ve chiama kwa alo tumpo chuan du lovin a chhuah san ta daya a ho tur chu anu chuan lo ti dingin poisa lo pe a I hlo ilalak lo zong ani kha he na hi thoi du lo ani chuan local to suang che tina shil zui boka in lama chuan u ta chuan thil cha eng enge mo chu asia mol mola chu ti lai chuan a phone chu alo rirel rela pami pi chuan lo au chul bok apu chu heart attack in alo omle thut mai chu alo ni a rang takin ka ra chuan an da lu ta hospital lampan chuan an shwai le ngal chung chung mai pami chu thilom dan chuan va shil ve ta a ani po lo hlau thongang mai a poi second te po chu a thlaup ta daya atlan zui ngal apu chu operation room ma anda lu ma chuan awa mu man shama aborel san mai te chu a hlau hle a tun na ya har sana tam takin atuam vel bok nen tun din huna chuan cha top mai chu atana thil nuam ber le damdoi thaber anita ani apadam lo chu peri chuan lo kan ve a pami pi chuan pamin a hna chol san atum thu a shil te chu anu chu lo shil ve a ma se anu ne na anin hnial na le a ben dan vel te chu engma alo shil lo hlawa alom ru hle uta chuan chek pami thlau chu alo peleta dino an lo charin akuta alo da alo ni a ama hmumia lova akal le mai chu pamiril ru chu anuam zan lova akal tau Sunday boxia peri po pitan lo bia in pamihne na ngaidam adil tole tolo walo zota anla in hmulo thu in alo chang athin rim na chu thununa thataka betur chuan alo shil velwa ma api bula engma lo shil lo thu a soi phei chuan ngaidam dil turin alo fui boka pami chu anu chuan lo kovin imbia ka du thu alo shila pami ero phur vaklo dino po in lama chuan alawin ngai to mu khle a checkpek tuma vakal khan uta chuan gate alo hon sak du lova pami mu a theilo thu in alo dang tlata har satna ato awanga pami acha hial thu le manager tharzong mai tur chuan alo tia checkpok kha akuta alo da top mai alo ni pami ril ru ha chana chuan ama chu a in pu deuh tlata akhonga in a in thiam theilo muthil na dam doi te chu e tanguta alu chu hai moi moi to mai peri chuan ngai dam adil du boxi a zak deuh le a she deuh chuan pami mai chu va khoi sakin alana viawim avati deuh thora
Kati palani tiin ngai dam chu adil ta a. Pami chuan makati in chutiang thu chu anuka changa avoi khat shat na ani. Peri chuan kumsom ni chuang kan cheng dun to lova. Achang chuan ka fanui ni ti hi ka thei ngil ve thin. Engpo ni se kati palani ka thinrim thuta ka insum thei lawani e alo tili a. Pami po ingai dam alo dil let ve bok. In ngai taka omdun to chu andu ve reng mai. Ma se pami chuan tablet chu anua peleta. Anu po in eng ma sui tur anei to big lo. Nui suk chuan akal san tari a. Apu nat na avanga chung kwa rei tak om ho to lo chu darkar tam tak an om ho thei te chu alom zo kle a. In zaina room ko ta chuan zingdar thumvel tling chuan nga ka. Doktor chuan an zai lo tlin thua lo shila. An lom hle. Ma se doktor te chuan apu chu mu an la phal lawa wang chuan an ho san tari a. Pami chuan dino chu avakhola. Lak lo alo tum set na in alak sak. Apu chanchin te chu alo shila. Hospital lama akal tak thut thu te chu shila. Chuan ing tin zel dino an alo tinghuta. Achong kam chu abung ema wang chuan pami chuan makati dewa. Ibuayem ni ati topa. Buay lo ve sui turini chuan sui ro dino an alo tili a. Pami chuan na chol san atum thu chu shilta a. Dino po chu alo thohok mai. Angoy de uvung vung ha. Dusak na kahlana che alo tita. Adana be se viaw laya. Chutia alo tita mai chu pami chuan nukte po ul dewa. Atho de uhoka. Alo uive abe se nien. Chutia atla tamay chu makati in alunga chelea a chapta chiam mai. Pit po chu dai mutur chuan avakala. Ma se kwal chuan nu chuan appointment anei lo chuan a mu thei lo thu lo shila. Chuta pit chuan asak mil khan ngai ole to lo hlau mai se. Kati hle mai. Khong hain hei hi lo shila. Nizan khan kan agency kha kin atum thu te kha aron soya. Dino kha blood test kan nei tir feka. Ataksa a turan hunwal bok. Kan model alo shai rui awangin. Kan model in lo shai rui awangin. Mi nan siat vai chuan. In tla cheve khopang. Police ne na kan report phe chuan. Imbo si jela atang ngal bokang. Nga tinge izya chua lo. Ka soi zong zong te kha. Isoi chuak thei do nim ni. Poi lo we. Lo shilang je isya tang ang khan. Ka thil soi zong zong te kha. Imbo su lo shil chong ve kang che. Ati deu du a akal san. Ma se an lo kalpui tak tak hau lova. An khin an lo awang zokin. Lem changin an lo vati chai lok vel mai mai lo ni. Pami po dino te fakna thalak vel chu munde na chuan a muzu zut ringa. Nuam po ati to lo. Amma ayin an larzwa so don ti po shetiam. Nun nuam le lim taka awom chua du saka. Abay seibok. Ma se chu tiang ang chu alo ni hau lo. In lama chuan dino chua in khung deu top zo kani. Apu chu damdo in lama chuan lo lo oma. Vakanin chibay avabuka. Anha dikta kashil lo awang chuan ngay dama vadil. Apu chuan. Ahaw na chan chu amma ngay vanga ni thule. Angay tua vanga ni thua lo shilve boka. Pami chuan anha aban san thu chu apu chu shil lea. Apu po chu alom lea. Achat lau chu. Poisalam pang chu ngay tua su. Rangka chakle thil lu kan la nei nuwa la lom. Kan shal may doona ni alaw tia. Ma se pami chuan. Poisa andu ang za chu ahlo chua to thua lo shila. A thei to pin apu chu ti hlimatum ve sham sham. Dino ina tom lutuk po chu pita chuan avatloa. Ina chuan alo in khung thim ruk mai. Kontrik anei awangin chu tiang ringota to lo tu chuan avashila. Photoshoot nei tur chuan chua puya som. Ma se chu tiang lam reng reng chu. Dino chuan alo ngai tua peilova. A mui multe chu alo buk chum to mai. Azoi em ringota. Amuzoi nuang ring mai ni. Pupu na po. Damdo in a chua san vele ta a. An chung kwa po chuan hlim tlang vele ta. Pamin ina ti fel mial lai chuan anu ina lo bia a. In mu an ngay thua lo shil. Perite office lama chuan. Mitam tak an lo fuan koma. Donovan a mu an du thuan lo shila.
an local tuang mai dino ero chu in lama push up te alo ti vel mai maya pon chwa chu a pe lo hle pami avakal thut chu makalo tingang maya pami chu han hoi vela in chu alo hnok nuai mai si enga musil tur chi a local kania ati chuan dino chuan soila alo tia kanin biak ma in imbual photro ti na ngin ai le in ro na hnok nuai te chu ati fai saka ei tur te siam sak dino an inu in na ka tho theinan alo tir che ni chuan omzia om lowang atan ka thok to don lo alo ti maka chulamani lo mitam takin message min ron thona min lo bia a iu nau nu an sha thuan lo soi loi mai until soi hi adikle diklo ka shabok si lova bel chiang turin ka du che ni pamina lo ti ve thunga dino chu apur hle a kalngal mai atum ma se pami chuan kanu office a ka khau khom ri a tuna hian min ngak me kani i chua ma in i khabe mul te kha defy photro alo ti le tlata pe lo viau ma se pami thu ang chuan om ve maya pami chuan a hmul te chu a me fai sak ta veka office chu an va thlenga me chi ho chu an lo phumur mur mai pi ta chuan lo bia in iu nau nu jok mo ibial nu emo ka lo tia ti in achia zung bun chu lo ko ka dino ero chu lo bunghut achi chu akor om chunga chuan a thun lut nga da ya pi chuan lo pung khom ho chu a thlefim zela pathum cha an bang to chung ho chu shante te chuan an kom chianga ma se an laka changin engma thuthar diktak sha bel an nei thei chuang lo an laka changa ham thatna an du wang vek alo ni a pami kong khar tur chuan meche pakhat pon alo ding reng chu awa hmuwa chu nu chu benka a hmu to kha ni ti a hre chhuak engei du a tina va zota ma se chu nu chuan chang me alo chuan a kal san ta da ya dino chuan pami chu na chol san atum le tum lo chu a zot lia na chu chol san lo mai tur chuan angen chuti lai chuan an ko chu tu emo hian alo beng popa jessica book alo ni pami chu lo chain alo dek vela dino chuan pami chu kalpui dei atum chuan jessica in iu nau nu ka hria alo tia alo oi sak lo hlia iwa soi ngai si lo ve alo ti muka o kabulai om te chuan tong thein min siam ngai hlei nem jessica in alo ti ve thunga anui le hor to pami chu arun lui vel mai ani an ring jessica chuan peri bula ka tho ma in marei bula khan ka thok dei to alom alo tia thalak dun an nei thu te chu shilin irin lo chuan a poi love tina kal san le ta de ya rin tur nge rin lo tur ti po an hrethiam to bik lo zana chuan dino chuan jessica chu aruma chuan awatlwa maria chu a hriat lo awa zot le ani chuan alo chhai kwal vela dino an alo ngai thei lo hle kalsana tum chuan thalak chu kavala nge tin ruma chuan a lu zuya dino chuan second som thum chei nei ti na chhar ngwa alo chua mai lo wang chuan ruma chuan awa lu chila thalak chu alo entir alo ni tak taka marei nen chuan jessica chu thla an lo la dun tak tak alo ni dino chuan a chanchin te chu an zo chianga ma se ani hmu lo na a rei to thu le a chanchin engma sha zui a nei to lo thu lo shila zon hmu ero chu har sat a ring lo chuta dino chu kun hniamin jessica chu hnai se sota chuan du na che ka nei ngai lo shim ti ina shil ta mya maya a beidon thlak ve khopang pamipo lungleng devin a thom hno te chu alo ching fel meka aril ruwa chuan dino hlir chu om chuta a thalak lo tla chu charin a hnung lama han en chuan kana gru bo ka hmuta che ti hi alo in ziaka makati in dino zia nge ni ti a hre chhuak alom hle a rang takin dino hmutur chuan a tlan ngal dino fridge hong tur po chuan banga thil eidan tur le thil ti tur lo in ziak tlar thladwa chu hmuwa pamin angai twa zia ti a hre chhuaka ani po chu pami hmutur chuan a tlan chhuak ve ngal bok an han in hmu chia chu
anin ngai to boka avoi khatna tan chuan anin muah ve ta ruwa alo la sur thut zuya inchung lama chuan dino chuan pami chu apom lu ta zan hun chu an hmang dun zui ta an kut in chel lai thla te chu la dunin an hlim dun khop mai ma se zan khwa a ria dun chu a rem tlat lo anin ko thleng chuan dino chuan awa thla a apu in alo hmu hlo a hlo awang chuan pami chuan amang tha zung zung ha anin po chu alo la eng ran mai dino chuan fiam zevin amang tha ve ta a pami po a hlim viau mai har satna tam tak lo thleng thei om ma se tun din hmuna chuan chung ho chu a heider mia to ani dino chuan lo video call le ngalin atana thokle tur chuan alo som le a kapi le pu te bula ka ban tur thu ka soi vek to sia ati po chuan naktuk chu chuan lam siamin local le shamro o alo ti le zela atuk zinga chuan pami chuan apu bula chuan school lama thil ti fel tur nei anga in soin man hmo deuh chuan in chu chhuah san le ta ngala apu chuan makti devin a thlir zui vung vung dino in ava thlen chuan a tong lut bor bora a hnung lama tangin dino chuan a ngonga chuan alo kwa thuta heti hian miswalin lo ti ta che sela in tin ngei tiang a ti chuan pami chuan ti vak ngai na lo shelo na ti em awang chuan alo se sak vaka dino ero chuan nangma in zana te i tei fawanga ya mani in ven dan tal hi chui thia mangai ni tina zirtir ta ngala chutia tu dangai lo te a an hlim dun ve em lai chuan kongka chu alo ri bur bur maya dino ana va en chu jessica i alo ding vun mai a hun lo ati hle a pami po chuan alo en ve good morning du tak I thauto ti ka siania jessica en alo te vel ham hama an be se lo lutuk chu an ngei hle dino chuan ruma lo va omro ka hon ma chu ho du chuang lowang alo ti a ma se pamikal to chu lo let le thutin zep zep angai lo ti in kongka chu amana va honga jessica I alo in la sexy hlia a korkil te lo phel chen vel tumlo dewa pamia mu chu makati hlia enge hetai ti alo ti ve ringot pami po chuan enge lo ti zok alo ti ve ta a kabial pa na thok turin ka lo shwai don mole engma heta ti tur in nei ve lo junk food alo ti lia pami angoi mai du to big lo denominator ka ni le don lo boy su khati khan mi chal del deuh deuhin tong to su ka school no pang phei chu ni la inu le pa te min mu turin ka go ti rang khatia mi iti vak vak khan ro pui ta viau le zom ta viawa in nga yem ni nge hlim lo ema wang hian midang hlim tur hi mu thei lawa ti lung oi lo ve zeli tum zok ati ve ta sak sak maya jessica thin rim chuan ben alo tuma ma se dino chuan alo danga ho ngal ro alo ti zam lo deuh chuan jessica chuan thil pakhat nang le sonu sa chu inin koprem chuang lowang ti in pami chu en lia hey nang po kha longai thlate rei lo te a chuan thlau thlakin ni om do na chu huna chuan ka nui zat ve kho pangche he ti in a thil cha lai chu banga chuan bel chorin a ho ngal nal nala pami mak tilutuk chuan a chiang lo deuem ni ati thlot mai a che dan vel chu amakin ano pangchhia ve boka ma se jessica le dino chuan photoshoot a chuan anin lan dun zel tho chu angai sia chulama ero chuan dan thei an ni lo midang hua chuan in ngei le in po om tak chuan an langa midang te chuan in ngai zuang emo an ti hial thin jessica la chuan pami om ve renga wang chuan arun lui ve chen bok nen a mu pe lo lutuk chu a chwa san de ya pona chuak cha chu anu nen tum lo dewin anin mu thuta heta ngei ti alo ti pami chuan a dino ei tur ka peloka ati ve thora do ta soile ta anu ero chuan alo oi vak lo dino ho tur chu peri chuan alo be khotla ya zep lovin in pani in kara hian enge om inin dei temni tina zot ta thuta dino chu alo bungut ilo fiam kwal vel mai angi o peri na ti chuan kan ti tak tak alom dino analau ti thunga peri chuan pami hi boina isia mai ani
Apu inin kop hi arim ti don chuang lo ania alo ti chuan Dino po chu aril ruwa ha mil deuh. Zana chuan peri chuan pami chu ava hmua. Dino nen in chan chin hi ka hravek tu ania ava ti chuan pami chu a hoi hai hle. Chutia anu ina aman chua thu a ron soi ta ka chuan pami chuan soi tur ber po alo shelova. Anu bok chuan ke chuan soi thei chu ka nei lo. Ma se eng buai na nge ito don he chung kwai hian ishe chiang veo ni lom ni ati ta ka chuan kanu kumsom ni palimi ka ni ve to a ka graduate in na po ka nei to boka alo tinwa nu a peri chuan I kumlam ka soi lo baka engma ton sha po ila nei lo hi ani chuan Dino hi ishe chiang em ilaka arin omangem in nga na tlak ani donim ni kanin hmangai alom ti rungot hi atok zo mi alovania ipu khan min zil fowa ka thinrimin kaning chin ma se ka graduate ma in fa ka paya nang hi ka nei chia keile ipa kha kan la no pangdon box sia fan call tur khan kan la puitling box si lo boina alo oma kanin mo pu in kanin how ta fowa ato pa chuan kanin chen ta top mai ni hi ka hmangai ma saber kha atop na ber tur emo ka tia ma se alo ni hau lo keimang hi ni ve lo la ka du ani ipu ka tina a nang po hi chutiang din huna tho chuan I ding ve ania Dino kerhi chu koplo la ka du ani atita zela pami po aril ruwa buai hle anu soi chu adik vek box si a peri fa pa liu ka le uta te chu an lo infiam dun meka pami avalu chuan anau chuan alo pan vata anu peri chuan a buai don ema wangin liu ka chu chumini chuan an lo buai pui turin an ina chuan alo hnu chia alo ni a infiam pui tura uta alo om hlo mai chu pamile api chuan lom ru hle chuti lai chuan Peter pakhat hi alo kala pine I ani nge nge pupu na te ne na anno panlai atanga inkom ho thin an ni pupu na anzai ti kalo sia a hospital a khan kalo tlo man si lova heta kalo kan mai don ani hi tin ei tur te alo ken saka pami a hmu chuan lian to ati thu a soya liu ka chu an ko chuan an hmel sha tir ve a ani chu pami fapa emoti in uta chu apasal emo ala ti zuya ma se liu ka chu anu peri fa ani thuan soi chuan inu chuan fapa ane yamo namdang kha pasala ane ta imni kha alo ti le khera chu vele uta chuan liu ka sha ta du lo awang chuan a shwai son ta daya pinei chuan alen chung chuan namdang pasal ne that lo zia le an nam phatsan tu an ni zia te an hmu hniam thu te chu a soi char chara a ho nu chuan a pupu na chuan nuam lo ati ema wang chuan pami chu kovin pam belpa ine ve huna chuan thlang fim khur via wang che soi sep sep om reng mai hi kaning to riawania foreign na reng reng chu ka du lo burani an he heu si a fa ten en kol thalo alo ti maka pami ero chu alo ngoi kara anu deuh chuan api chu apu in foreigner a hwa te mem chan chu azota a ipu te hi an ngai dan man lai ve deuh to a achan te ho hian foreigner ho nun zalen zia te in neina le hmangai na ti vel an ngai poimo lo zia le an fa te po an thla da zia te an soya she ve thin sia chu wang chuan namphat san na anga nga in foreigner ne hi aphal lo bur mai ni alo ti a pamin ma se tun la ya khovela changkang zela kanwak dar na sa to boka namdang in nei pol ti te chu thilmak vak po ani to hleinem an fa te po an mel thadu dei zo kasin alo ti ve thwaya nia ma se anni angkum som sari ral kai to tan chuan sha thiam the ani tat lowatin ni api in alo ti ve le a zana chuan liu ka chu peri chuan alo shwaya api chuan liu ka chu angai thole lo shwai fo tur chuan a shil shama pupu na ero chuan midang ti buai lo tur le mani hma sial veo lo tur chuan peri chu alo shil le khau thunga pami po chu aril ru a ha to hle a Dino ne na anin kop thu chu apu in a shal vai chuan a thinrim dan tur te chu angai to a risial na thlenga a tor thei dan zong zong te po a she hne hle le lama Dino kalsan mai chu a thei big box si lova utabula chuan
chung kwa le thil dang du thlan tur om ta se engzok nge I thlanang tina zot ta phonga ani chuan a pahnih na thlan thei loem ni tina lo zot le ta kan chung te du lo deuh mai thil ti ta ila an pom thei lo tur thil pamina lo ti le chuan u ta chuan nui sukin engineer kha thatekin ka zowa company lian tak tak ten na thok turin min som zuya ma se ka hnar thung ti chuan ka mihring puite nena hun man ho le pui kha ka thlang ta a he dor te reuh te hi ka din ta ani ka chung te chuan na thatak nei a lo tam tak lo turin min dua khatiang dor te reuh te nei kha an lung oi lo hle a ban san turin min hril fo thin ma se hei ka beilui chang changa tuna chuan ma ka son ve ta khop mai ka chung te po in ban san turin min ti to ngai lova ka hlim kho pasin ni e kan du zonga hi chuan du thlan tur hi awang thina sin tina lo chang ta a pamipo dino bula chuan awaleng pheile thowa ma se aril ru chu a ha tlata anuam theilo dino chuan chu lo hrethiamin Jessica ne na anin kar chu engma om lo thule anei zon na wang mai meya in muchin an ni thu chu a shil le a ma se pami chuan chu a buaina ani lo thu in a lo chang chu aya buaina lian thamjok an nei thu a soita ka chuan dino chuan nu peri soi kha a she chuaka a she thiam ve ngal mai buka ipu chu kalau mu anga kalau ti pui mai don nia tina hnema ma se pami chuan apu chu a she chiang hle a chutianga ti puya fil mai chi chu ani ho lo ti a hria omzia ani po a ring chuang lo dino bok chuan ani chuan enge ti ila idu tina zot le a pami chuan kanin kop ti hi zebri ila ka du ani khongain hun kalama mo ani kapudin mun hi hetiang hi ani bok sia tina ngen le a dino po chuan idu ang chuan le alo ti ve hlawa in chen lampang reng chuan ngai to du hau lo dai po chu a hnar koi lu tuk thalak chu an lo entir meka an lo zai that sak diam to mu le po hi ka du to lo tina lung oi lo hle a achunga chu tianga ti tu te chu ngai dam mai atum lo hle pamipo chaster anei chu a in tuai hnum hlar reng maya a hmui po a sin hlar reng to mai u ta chuan ni dang ang lo rawa a sha da wang chuan a chuak to chu pia ka tuma ma se a ko na chu pami chuan a lo shelo Jessica le dino po fakna lama chuan an lo in pen par le to viawa pari chuan pami chu hmuin a thu soi chu oi tur chuan hril non le a ka upa ve to alom kanu kai ngai to thei tina kal san ta daya aruk tak chuan nuam chu ti chuang lo bathroom ma chuan a ko sil fai tura alu chuan Jessica ya lo kal ve a manager ini rei to don lo junk food lo endik turin i lo kalem ni engemo isha chak deuh thil hril tur che ka nei mai the nia alo ti le mak maka ten om deuh te chuan a om khum vela a tre vak mai pami chuan I over em mai du tok te alo ti a khatiang kha dino du dan ania ani lo chuan a lung oi thengai lo ania anti zui le shama pami mong chu awa beng zui I mong a dep si kamong angtal hi ni ve se atingotang ati le shama pami chuan a ning ve ta dewa ani mo I sei viau te chuan inga tinge I zuna chuan awa wai si lo ve atlan chia san ring che ania ibula po om pe thlot lo ani hi ti ro alo ti ve sata o soi ngai lo kan la she mai do na lom ala thlau kho pang che nang ang hi chuan rei wai be thau lowang ti in a tre khum le vaka pami ngei deuh tur hian van om thiam tak in lama chuan u ta po chan alo la ve na sa a ma se pami chuan bialpa ka nei to asin tina shil ve tange nge a tunge model khamo tin u ta chuan alo zota pami alo bu ngota ma se u ta chu wang zui zata aril ru chung ril taka ero chuan ana vong mai alo du ruk ve em kha ani ve tlata chan chu kan la ni reng thayang te ro tin pami chuan alo zota te reng mai ma se ka du na che chu ka pai bo mai thiam don si lova a har viau ri don ani
hutan alo ti ve ta a ani po hi a khongai thak ve ro khop mai pamile dino chu ani mujing tel tela a hma ain anin du na apung tel tel bok abikin pami phe chuan du hiam hiam to takani dai chuan phubalak dan tur chu alo ra man ve char char boka arukin dino te chunga athil ti tur chu alo kalpui ve mup mup mai an chaklo na lai taka changa be chu atum lian ber chu ani dino chuan pami mulai chu bia in a chan lok lo awang chuan ava kwai hera a biang chu alo sen duk chur mai lau thong deuh chuan a ko vak vaka chuta ama tho chuan alo bia ani khan ini na dik tak a sha chwa huna engtin nge om ta kang tin alo zota a hoilet le chu pami chuan chima lo vi atum a hlau lutuk chu aw vak vaka a har hlul mai amu mang mai mai alo ni hlo chu a tho huai maya ma se ni len chuan om chu an nuam chuang lo amu mang chu angai tua le ngut ngut thina pami chuan ning zat nge izin don engber nge in ti don tin alo zota ni ni le kanya fashion show ti turin ania ti indino chuan alo chang chuta zo chik le devin tu tenen nge in kal don alo ti le nga ta model an tam karing ti indino chuan alo chang le mai si asha du tak Jessica ikal ve donim tina zot non le nga ta enga tinge thik dewem ni dino an alo ti a pami chuan teulo mai ati boy che ka hlau zo ka lom alo ti wata dino nui chu alo za min thik nge thik lo soi photla ka shilang che alo ti a ka shelo le soi mai te ti in pami chuan alo nge na akal ve don lo thu chuan dino chuan alo chang aril ru po anuam huai mai pami chuan angai tur zia te le lo ho vat vat tura adu thu te chu a shilwa ma phone mang chuan anin bezui zel thova pami chuan an tho pui pa in Zandra e puya som thu te chu a shila dino chuan alo thik ve deu ma se akal lo tur thu a seita ka chuan ani pol chuan nui le ta vur vura party an nei na mun tura chuan dino chu avakal ve a phur te chiam lo ma se Jessica chuan lo kwa le in a lo chhai le hor hora thla te lo lak pui le chung chung to ai je lama chuan ala post zuya dino po atek zui ngal zat bok van doi thak takin pamina lo mu fu ta akal ve don lo ti khan dino khana shil sia dot a soi chu ala na hle dino account chu ava indona alo private box hi aril ru chuan nuam thei ta ho lo infiam na pakhat anti hawa wang chuan dino chu achak thei silawa zu chu in ta thluk thluk maya zu chu chaklo te shemna ta na anti ani zu chu in vak ngai silawa arui to hle ampia dewa chuan thut pha chuan awa mu thlubor bora chuti lai chuan Jessica chu lo kalin awa bol zui nga zata abeng bula chuan fiam kwalin karui ve boxia khongai tekin min thlaro tin awangena ma se dino chuan ka chawlu tuka min she thia mai te tin alo hnar ve tlata chuti mai chuan Jessica chu abei dong du chuang lo a thiam thil zong zong nen chuan a thlem zela dino chuan alo hnar zel si a topa chuan ati tausan ve ta a aril ru an ve bok nen dino an thlem awa tumpol chuan alo an khum chiama an lo in kop ve zoi to thina wang chuan chutia dino an hnar ta zel mai chu alana ve tlatani adu ngai lo thu te kha a shil bok nen a thil ti dik lo zong zong te awang chuan ngai damadila tuna chuan no pangchhia pok an ni to lova khang hun lai kha chuan kan la a emani khongai takin midang min nei san lovin lo let le ro ti in dino chu angen zui boka ma se ani chuan ale thei to lo thu soin poyati thu chu a shila Jessica ril runa mitui parol kwang a hmu chuan a khongai ve le deuh bok sia angen na ang chuan a thlen na thleng chu va thla chu atuma motora an lu cha chu Jessica chuan a chhai le chanta a thom hno te chu a hlip vel ma se dino chuan chutianga omdun chu adu lo thu soin chwa sana tuma Jessica chuan lo dang le in
junk food in engma shedon lo lungai chu min la hnar thei bik lo kha ka hria nia tina thlem le vela azei hor boka boy thlak takani dino la chu alo rui ve to in aril ru harfim to big box si lo chu mai ba ka Jessica in pami ati boy ring chu aning to hle a no kyan dan mul chu angai twa ole ani chuan tun hi atop na tur ani to ang min ti boy to ho suang che pami po ti boy to suang che chu in tiam photuro alo ti ta a Jessica tan chuan chu tiang trong kama in tiam na mai te chu alo har sa ho si lova an che gunda chau tan ta chu ti lai in Thailand rama chuan pami chuan dino an alo biak le hun chu alo ngak ve ran boka party na kaldon khan azo ve le a imbeli tur khan anin thla bok nen alo ngak ve rana ma se thalak te hmu ta ka chuan alo bihar bok si nen angai a thato lo dino chuan alo phatsan ring angem atana rin om zo do nim le